ole ma sa in clear tu te chube ka bu le vek chuwa tu chuma chuanin hei siamsiami pachuau hi maksak tak mai na ron chele ni hemi chungchang hi ani zan lampang a thil thleng kha nia kan hriat theu arin mane siamsiami hianin IG a story a khanin he kan muang hian i vullai a reimol si lo i chuai ta mo ti in a mi thiang mai khanin ama le ma kha aronin mangani a story a khan aronin post ania hi a azia lo khop moi ane ani ataka chuanin a mi tam takin a thi mi ngatinge ai ti hlum nge ti khanin a hlau le thhabar tak mai khan zoram me pui tam tak kha anom phane chu azia lo khop maya chun ama IG story a nge hetik anga ama lema anin post rengot po hi ami pui aron bum ti lo thei ani lawani azia lo hle ne he thil thleng hi chu siamsiami hianin adu wang renga he tiaron tinge ania konge mi pui te kan ti khabar hlak te ang aron ti te po hi nge to fe thamo oma chuanin hei tuna kan hmu te po hi ron viral til khane i thimi han te ani o aron ti bok ani hi a hau kan lo ti view mai thaya ama ro chu social media kan man thiam lo chuanin news dik lo pui te kan post dar ani chuan mi tam tak kha hlau le thhabar khan kan lo siam reng ani chu siamsiami po hianin a hreng om sianga tinge heti anga dot thu dik lo lutuk manga mi puite aron ti mang ang tak mai ti hi ngai tua zui fe thamo oma ani thil post mai te reng nen in lo chui zui view zela hi thalawani ti tok te pon om mai thei amaro chu mani lo kwa khan a thil ton kha kan hriat theu arin oma chon khami awang khan aril runa hi ai ti hlum ta ni anga ti khanin offense te po khanin ani ta ka chon an ngei ven ve ne kha heting ang thalak me ron leak out ta te kha chu athi nianga hi khan tamane chu om hlia maya amaro chu he thil thlanga hianin ngatinge heting anga thing ani heting ang lampang hoya a story anin mangrengo ta hi mitam tak chu an thinarim zol hle maya chu an dem om mi alawani chon hei kan muang hian hei hi enge om zia ama lema a post box sia aron ti ni ya hei mi pa nga in an ti dan tu chu ani reng ani thi tak box si lo boral tak po ni lawa heting anga mi pui ron surprise ang chi ber kher hi chu a thing ngoi ani ya siamsiami hianin enge ati chan ber ni yang ti de poi ngei to fe thamo oma chon mi tam tak chuanin enge to ni hi henu hi thilom dan moi te poi engma hre to lawani hi mandi aron mual phaw tang khanin ama hian engma hi mu tur en ton tla hi om to lawani social media te hian ron inlan ri lo sela ti in thuron te po kan pe a ma semi pui thuron angai thadu box si lawa ama thu adu ve box sia chu wangin to ni hi ti to khatam tak ma offense ru atang po khanin an out chu kani chu om hlia ani han ngei to wang la khatiang thil mual phawna aton huwa khan heti hian mak takin social media platform sang khanin aron lan zuk mai ani hi azia lo hle ne hei tuna mi ngat phei chu bon view maya a hre chiang lo phei chuanin ama fans te ve tam phei kha chuan enge an thin rim le khatinga alo thile lawani ti an hret phei kha chuan thin rim lo thei kha ni lawani aba han mol em social media te hian inlan ri lo se kan du te reng nen hian ti khan offense te po kha offense te po khan ni ta ka chun ril runa le beidong hian a siam char mai ani hi azia lo khop maya siamsiami po hi video te lo enani chuanin hetiang zong hi chuan i fans te mo kha ron surprise to lo la ti kha thuron koron pe du chene chu apoi mo view maya enga ka fans te ril runa kan siam nge ti emo kan surprise hlak te ang tiang maya heti anga mithi ang maya ronin man hi a thing hle maya ti fo chi chu ani view lawani ti kha lo hre shim la chu du sak tu trong kamani ti khanin i lo pom nge poka pe se ne heti anga mani storya ani ta ka chon milar ani lo hanti do na ni si lo mo milar ve tho ania tinga khan mi nan lo hre ve zul to box si nen khan ani lo zong anga heti anga mi te
ti lungai zong tina thei zong ang chi te nangma fence ang chi te pawh niang chu khating anga tina a anril ru ti hnual theiang chi ron post fo te pawh hi thil thaber hi ani lo ani ti kha ka ron hril du che ni chu apoimo ane social media kan man thiam lo chuan thil poi tak kan du lo thleng khan mual phona kha kan lo ornol zela nei chu wangin social media hi hai normal lo lai kan rui lai phei chuanin man na khatenga inti huaina na man chi te hi achi mi lo ani chu wangin tiang hi chu thleng to lo ram se kan du hle ni ti kha karon soilok ani chu offense tam tak du dan ani bokani ti kha ilo hre bok don nia chon tuna kan mu hi Mizoram News inaron talan khani kan share zu yang Mizo le Manipur mi ruma khung an ne aron tia ni somni panga thariat sani somni pali khan chena ya hotel pakhat bara thok Mizo pakhat le Manipur pani chu an thona ten poisa ruwa puin ruma an khung nia talan ani he thil thleng hi policein an chui chiang mek aron tia he kan mu china po hian thil ruwa pu an nia ti hian khung an ni mek ani haron ti ni an za thlak kan ti don nge he thin rim thlak kan ti don kan sir zel photang an bank account le financial transaction an cheka thudik ani chuan action lak zui tur ani yang anon ti zui ani ya he thil thleng chung changa hian thil lo lang chiang sa mai oma chu ram dang te pawh niang state dang te pawh niang khanga kan Mizo omte film khur zol avan ngai tikha karon soi phot ani eno islam hian ruma khunga soisa anga complain an siam ve wangin hospital a hruai an nia pon lama physical injury mu ani lo ani ma se tribal an ni awangin SC and ST Prevention of Atrocities Act waya bar nei tulam hi thu boy siam sakan ni national media pakhat talan da chuan mi pathum te hian police ne na hotel card payment achiat chuan an mi mal Google Pay account na customer te poisa a impact tir thei thuan soya poisa hi anuwa hotel account na tip atana 10% an lak nuwa thun vele mai thina ne hetiang hian hotel a hian rei takkal pui ani to ti in an soi aron tikul ania chuan hei kan muang hian anin soi fi na depo hai omania tinga khanin an nichina kan soyang khan thil chiang tak mai chu mun dang ram dang te pawh ni khanga kan Mizo u nau omte hi film khur zual hi avan poimo henglai chunga Mizoram chunga po tunlai boru ka po hi poisa loss kan tiang chi te click lo tur click awanga poisa tam tak anuai don ang chi anuai chuang te pawh ni loss duak tam tak anom to ni chuwangin poisa chung changa te tiang ram danga te state danga te kan omani chuan kan thei to ba kan film khur kha poimo ni ti kan hre ta poimo tinga ni lo chuanin Mizo ho chu ti khatin rin om lo ani ti kha kan hlole zel ani ti te pawh hi kan hriat apoimo ani